Thawnthu Lawrkhawm YouTube channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Khawngaihin he channel hi lo la subscribe lo nih chuan min lo subscribe sak la, like leh comment te lo pe in kan video te min lo share pui leh turin in khawngaihna ka rawn dil leh e. Lawrkhawm Pi Thang Nghaki thla Pi Thang Nghaki hi hmeithai niin a fapa rawl thar ve dawn uai tawh nen chauh a khawsa an ni. Thingtlang khawtin hi han inzawt ta ila, khaw nu ho zingah he nu hi chu aw tia an chanchin sawi tur ngah deuh bik leh he nu hi chu nu pakhat chu a ni ve a ni tih tur khawpa mize danglam deuh eng emaw tak hi kan nei chawk a. Pi Thanghaki pawh hi chutiang deuh chu niin tun hma lamah chuan kan khaw mihlimte zinga mi ni thin a ni awm e. Khatih hun lai khan Pathian hnathawh leh Thlarau Thianghlim inpuanna karah khan Thlarau Thianghlim chiah lo kha a inrawlh ve ni ngei tur a ni. Mihlim ho zingah hmangaihna rama tla lut ta kha an awm nual a. Chung zingah chuan Pi Thanghaki pawh hi tel vein a hmangaih pa ti mai ang. Chu pa lah chu mi pa, nupui leh fa pahnih nei tawh a ni nghe nghe. Khatih hun laia hmangaihna rama tla lut te khan hmangaihna an la na khawp mai a. Anmahni tawngkam takin insi renga thut pawhin kan inngai veng veng a. Taksa insik mai kha a tawk lo. Kan sa kha chansawm vek se, thlangra ah chawhpawlh vek se la, chu pawh chuan kan inthlakhlelhna kha a hen pha lovang ti hialin hmangaihna rama tla ta te khan Kha hmangaihna rau kha an la na a ni awm e. Pi Thanghaki hi chutih hun lai chuan nula la niin kan khaw nula hmel tha ber pawl a sawi a ni a. Hetianga harhna thlarau dik lova chan hma hian ngaihzawng pawh mumal tak a nei a. Innei mai tawh tura khawtlang pawhin an ngaih thup lai a ni. Mahse, hmangaihna ramah tlain mi pa nen an inkawp zui ta chawt mai si a. Chuti taka inhmangaih a inngaia inngaizawng ta na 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 chuan an inngaihna leh an inthlakhlelhna an lantirna vawr tawp chu tuna pi Thangnghakin a awmpui mek a fapa rawn pian chhuah chhan chu a ni ta a ni. Chutiang chu an dinhmun a lo nih tak avangin a ngaihzawng tan pawh then loh theih ni lovin a rilru na leh hrehawm ti lutuk chuan inhnemna tur zawngin a hnu kum lawkah nupui dang a nei zui ve ta a. Hetianga a bialpa in nupui a neih hnu lawkah hian Pi Thangnghakin hlimna ram atanga a hmangaih pa, mi pasal ni lai chuan an awm dan kha a dik loh zia hria in Pathian tih harhna te pawh a nia nge, a harh chhuak ta hlauh mai a. Pi Thangnghaki lakah sawn lo thlak tawh mah se a nupui hnenah ngaihdam dilin a nupui leh a fanau an pa hmangaih em em tute chuan an lo ngaidam a, chhungkua an inzawm khawm leh ta a. Chuta tang chiah chuan Pi Thanghaki chu a buai chho tan ta thung. Amah a, mi pa, a nupui fanaute hnena kir leh ta a hmangaihna kha la reh ve hek lo. Tlawm leh zah pawh dawn thei lovin a hmangaih pa chu a zawng a, an inah te hial a luhchilh ta a. A dinhmun leh a awmdan chu ama rilru puak chhuak ni lovin a chhunga sual hnathawh zawk a ni tih a hmangaih pa chuan a lo hrethiam vek tawh a. A lu chungah kut nghat a lo tawngtai sakin chumi hnuah chuan, Thangi, kan awm dan hlui kha keimah atanga chhuak ni lovin kan chhunga sual awm hnathawh atanga chhuak a ni zawk a ni. Min en la, kei mipa, hmel leh pian phungah pawh chhuan tur pakhat mah nei lo ka ni a. Chutih rualin nang lah khawkhat nula hmel tha i ni a, nula tlangval rual ta pawh ni ila, A chhaia kan chhai ve ngam loh tur zawk hial khawpa inthlau kan ni. Heti chunga min hmangaih tlat thei hi nangmah atanga chhuak ni lovin Setana bumna a ni e. Mipat hmeichhiatna lam thlenga tlanin ka fa hial pai tawh mah la, kei chuan sual buma awm chhunzawm zel ai chuan sual leh a thil tih theihna atanga zalen ka thlang e. Chuvang chuan kan inah hian rawn kal tawh lo la, A zawn pawh min rawn zawng tawh lo ang che. Chutih rualin i laka ka fa erawh ka theih tawpin ka enkawl zui ang a. Ka nupui phalna thlapin pa dinhmun chu ka luah ang. Mahse, nang nena inbiak emaw, inhmuh emaw pawh ka duh tawh lo ve, a lo tih khum ta si a. Chu chuan Pi Thanghaki nun zawng zawng chu a thlak sak vek a ni ber mai. Chuta tang chuan mihlim, Pathian faka lam duai duai reng peih, taksa chetna te pawh nei a, Kohhran hlimna boruakah pawh a hmuipui pute zinga tel ve ni si khan Kohhran lam a hawi zui ta miah lo va. Inchhungah a inkhung tlawk tlawk a, a inkhawm ngai lo va, Kohhran lam reng reng a ngaihtuah tawh lo. A chhung lama luah tlat tu a thlah phal si loh khan a ti buai zui ta a ni ber ang chu. A khawsak phung zawng zawng a inthlak vek a, mi a ang maiin inah a tawm chawt a. A mitmeng leh a hawi her zawng zawng pawh a danglam zo vek tawh. A kaw chhungah luah a thununtu an awm niin khawtlang mipui pawhin an ngai vek a. A fapa Lalthanga lo pian dawn pawh hian nau a nei dawn hnai tih a hriat vang nge ni dawn ni? Ni dangah pawh in atanga chhuak duh reng reng lo kha a fapa a pian dawn tlaiah chuan dai lam panin a chhuak ta daih a. Inah a lo haw leh hnuah chuan a pum chu a lo thep ta vek si. A khawsak phung leh a chet zia atangin a chhungte chuan an ring hlel a, tlai lama a kalna lam nia an hriatah va kalin tun hma kan khaw lal, Lalthlan an tih mai thinah thlan lungdawh zawl chungah a fapa chu a lo mu a, puanin a tuam a, an va hmuh lai hian a fapa chu a lo tap nghe nghe. A tap thawmah chhungte chuan a fapa chu an va zawng hmu a. A fapa hnute hne rual a nih chhung zawngin Pi Thangnghaki hian hnute vawi khat mah a pe lo. Hnute hnek chu sawi lo, inah an rawn hruai haw tirh pawhin engah ngin va lak a, tikhan thi mai mai sela pawi hleinem. A pa pawhin duh hlei lo te chu ka hnute far khat pawh ka pe lovang a lo ti a ni awm e. Mahse, a nu leh pa te chuan an tupa chu an buaipui zui ta a. Kel hnute leh bawk hnute hmang ten an chawm a, chutiang chuan Lalthanga pawh hnute nghei rual a nih thlengin a lo thang lian ve ta a ni. Hetih chhung zawng hian Pi Thangnghaki chu a che bawr aw tial tial a. A inbual duh lo va, inkhawm chu sawi loh, Dari leh Khuangri a hriat ringawt pawhin a thinrim em em zel a. A chang phei chuan dar rik hun lai awm velin an inah a inkhung a, belpui a vuak rik chiam loh leh a au ruah ruah a, a khek chiam chiam tum te pawh a awm bawk. Chutiang chuan a hun hmang chhovin Lalthanga naupang tual chai rual a nih chho atangin a che baw rawh leh a khawsak phung mak tak tak te chu zawi zawiin a reh chho ve ta a. Pawn lam atanga en mai chuan a che zia leh a hawi herah pawh engmah danglamna a awm zui lo. Danglamna awm chhun erawh kohhran lama hawi tawh lo hrim hrim. Hetianga a rawn pangai leh tak hnu hian vanduai thlak takin a nu leh pa an boral zui a. A fapa Lalthanga nen chauh chuan an inpui chu luah zuiin chu chu Pi Thangnghaki nunhlui leh a hun paltlang te an ni. Sawi tawh angin a nunhluia a thil tawn leh a thil paltlang te avang khan a zak ve deuh nge ni dawn ni. Hnathawk tura a chhuak tih lo chu a tual lim lo khawp mai. Tul fe ah lo chuan pawnah a chhuak mai mai ngai lo va. Pathian lam hawi thil reng reng chu a huatin a haw hlur ti ila a dik ber awm e. A nu leh pa an thih tak hnuah phei chuan an inchhunga Pathian thu inziahna Bible leh thuziak dang reng reng pawh a dah bo vek a. Hla bu thlengin engmah an inchhungah Pathian lam hawi inziahna lehkhabu kawl a phal lo. A fapa Lalthanga pawhin, Ka nu dinhmun hi ka hrethiam khawp mai. Pathian lakah a vui vai a, a nun zawng zawng tichhe vek tu leh a ngaihzawng, a bialpa, a pasal ni mai tur lak atanga pawt hrang tu ah pawh a ngai a. A nuna harsatna leh vanduaina leh hrehawmna a tawh zawng zawng te hi Pathian vang vekah a ngai a. Kohhran leh Pathian lam thil reng reng hi a dovin a do tlat a ni, tiin a sawi chhuak nghe nghe. A ngaihdan chu kawng khatah chuan a dik ve mai awm mange tia pawmpui thei a nih laiin, amah lam inpuh miah lova Pathian lama puh tlat mai chu a tihsual pakhat a ni. A chhan pawh hetiang harhna leh thlarau thianghlim hnathawh a lo thlen hian sual Setana hi a rawn inrawlh ve vat a. Chu chuan kalsualna a thlen fo thin reng a. Chu chu Pathian thu pawhin chiang takin a sawi a, fimkhur turin min chah sa diam laiin a lang ram ram bawh a kal pawp pawpna leh mahni daina leh rahna tur pawh Pathian thu hmangte a enfiah hmasa lova, tawng pawng kal pawp pawp hian nghawng a neih pawi theih zia lama ngaihtuah thleng lova. A tawpah, hetianga kalsual ho hian kohhran te hi an do let daih duh chawk a. A bulpui ber chu anmahni thiam lo va ni tih lam an pawm mawh khawp mai. Chu chu Pi Thangnghaki dinhmun chiah pawh a ni. Hun a lo kal zel a, Lalthanga a rawl thar chhuak ve hlawt tihah Pi Thangnghaki chu thih ngam khawpin a dam lo ta a. A natna chuan hneh zelin That lam pan a hnehin nitin a hniam tial tial a. A natna chu a thihpui ta nge nge. A thih dawn zan pawh hian nula tlangval rualin kan menpui a. A thih hun hi zing dar thum vel a nih tawh avangin nutling patling lam deuh te an ṭin deuh duak tawh a. Tlangval phan chang lam kan nih tawh avangin a thi tur chal chang thutpui a dawmhlumtute zingah ka tel ve a. A thi tur chal chang rapthlak zet pawh a hmu chiang ber te zinga mi ka ni. Zing dar hnih leh chanve velah a fapa Lalthanga chuan, Ka nu awm dan hi a dik mi a lo, a rawn ti avangin a nu mutna khum lam chu ka pan phei ve nghal a. Khatih hun lai khan tunlai angin current te kan la nei lo. Lalṭin nei thei chhungkua kha chu eng nei tha pawl an ni mai. Khum bulah chuan Lalṭin lo dahin Lalṭin engah chuan Pi Thanghaki chu a lo meng pual vek tawh a. Chuti chung chuan ril tak atangin a rum dat dat a. Lalthanga chu va thla muanin, A Thanga, eng em a ti lovang. A natna hian a hneh deuh a, a kai a nih hi. A kut leh ke te kha han hmet nawk nawk ila, a taksa kha han lum se a zia mai ang tiin a kut a lek khawng tlat chu ka hmeh sak zui nghal a. A awm dan leh a chet phung atang erawh chuan a dam chhuah beiseina ka nei miah lo thung. Tin, chumi zan pawh chu a tluan zo lo mai dawn ni a hriatna ka nei bawk. Midang, ka rual a lo hnai ve te pawhin a ke phah leh a kut te chu an lo hmehsak ve bawk a. Chutia a kut ka zuk hmet chiah chu a hma zawnga meng pual rulh reng si kha fiah zet hian min rawn en a. Thi tur chal chang tal buai mek tawh ni si kha min rawn nuih suk mai a nih chu. Kha thil kha keimah chauhin ka hmuh nge midangin an hmu ve tih phei chu ka hre miah lo. Chiang takin min rawn en a, a nui suk tih erawh ka hmu chiang hle thung. A lu bul lawka thu ka nih avangin hmuh sual theih pawh a ni lo. Chutia a rawn nuih suk atanga rei lo te ah chuan a taksa chhungril tak atangin aw chhuak tha thei si lo. Mahse, mang ang tih hriat taka au rawi rawi a, ka sawi thiam dan ber chuan ring takin au tum ila, kan hrawkah min rek tlat si se, aw chhuak thei siin aw chhuak ring thei si lo sela, chutiang chu ang deuh berin ka hria. A au chu a zawi tial tial a, a hmui a pet sawi vak vak a. A hmui hnuai lam phei chu a seh hek titih leh nghal. Mahse, rei tak dam lo tawh, thisen chak tawh lo a nih avangin thi chhuak vak tur phei chu awm lo. Zing dar thum velah hian a hnuk a chat zui ta a ni. A nun hluia a hun paltlang tawh zawng zawng leh a khawsak dan lo hre tawh te chuan Pi Thanghaki a han thi mai chu eng emaw ti kawng zawng takin ngaihthat loh rukna an nei deuh thum hlawm a. Nula tlangval naupang lam deuh te tan erawh an hriat phak loh hun kal tawh lama thil thleng a nih avangin mithi pangngai, Pathianin mihring tana hun tawp a ruat anga thi ta ah an ngai hlawm a. Tumahin hlauh enah pawh an en lem lo hlawm niin a lang. Pi Thanghaki a thih zan atang hian khaw chhungah sawi a awm zui ta nghal mai reng a. Hemi zana Pi Zamawi te nufa thil tawn mak leh rapthlak zet mai amah in a sawi chhuah hmang hian Pi Thanghaki thlain khua a tih buai dan i han sawi teh ang. Khatia Pi Thanghaki a nat zual zel avang leh a dinhmun enin rei a daih tawh dawn lo nia a lan hnu khan kan pa in Pi Thanghaki awm dan han en khian rei daih tur chi a ni lovin ka hria. A thih hmain lo lamah zan khat ka zu riak ange. Rei a daih tawh lovang. Lo lama chin fel tur neuh neuh kan la nei si a, tiin min riah san a. Hemi ni hi Pi Thanghaki thih dawn ni chiah kha a ni. Kan pa in min riah san avangin ka fate pahnih chauh nen inah kan awm a. Kan fate lah a upa zawk pawh kum li mi chauh a la ni. A nau zawk phei chu kum khat mi lek a la ni bawk nen. Khami zan, Pi Thanghaki thih zan pawh khan hma takah kan mu a. Mut pawh kan muhil har lem lo. Zanah kan fanau zawk vawi khat a tap zauh tih loh chu harsatna pawh nei lem lovin tui takin kan muhil a. Khuan hmasa ar an khuang tan mek tihah khan chiang zetin ka harh hlawl mai. Min rawn ti harhtu thawm chu ngaithlain ka beng ka dawh zui vang vang a. Thawm danglam ang reng tak ka hre zui ta. Kan in kawt zawl vel bawr kha niin ka hria, rum nghat nghat ri ka hre ta tlat mai a. Ka hriat dan chuan kan kawt lai zawlah kal kualin. A chang chuan kan inhnuaiah te a lut a, a chang leh kawmthlang lamah. Chutiang chuan rum thawm chuan kan in chu a kal hual sek mai a. Ka pasal a awm si lo. Ka fate lah naupang te te ve chauh an la ni si. Ka hlau ang reng khawp mai a. Mahse, tuten emaw min rawn tih thai a nih ringin kan inhnuai zawn taka rawn rum nghat nghat lai chuan, Tunge nih, min tih thai tum elaw? tiin ka zuk au ngawt mai a. Ka zuk au kher kher kha ka inchhir khawp mai. Chutia ka zuk auh rual chuan hmeichhe puitling aw chiang fak hian ka hmingin min rawn ko va. Lawmi, a na lutuk, min chhan rawh, tiin ka mutna zawn chiah inhnuai atang chuan min rawn chhang ta mai. A aw kha hriat sual palh te zawng a awm thei ngei ang a. Mahse, Pi Thangnghaki aw ngei ni a ka hriat tlat avangin a hmain hlauh rukna in min lo ṭham tawh bawk nen, chutiang thawm ka han hre zui leh chu khumah ka thu nghal awt a. Hlauh luat avangin ka tha a khur nghal dar dar mai. Kan khum lua lal ṭin chu ka herh sang nghal a, khum aṭang chuan tho chhuak ngam chuang hek lo le. Hlau hle e ti lo chuan thawm chu ka ngaithla kar a. Ka hlauh ber chu inchhungah khan min rawn luh chilh mai ang tih kha a ni. Lalṭin engah kha chuan kan inchhung kil tin chu ka melh kual sek a. Chutia ka thut atanga rei lo te ah chuan kan inhnuai chu a ri dawp mai. Mihring leh mihring insual thawm ang mai hian a ri zui chawrh chawrh a. Ar khuan vawi hnihna an rawn khuan tan mek lai khan kan kawmthlang kawr lam atangin Pi Thangnghaki mang ang au rawl ngei rawn chhuak nawn lehin, Lawmi, min chhan rawh, min chhan rawh, tiin a au khawk thla rawih rawih a. A au thawm chu a hla tial tial a, chumi hnuah chuan thawm dang engmah hriat tur awm lovin a reh zui ta vang vang a ni, tiin a sawi. Pi Thangnghaki ruang chu pangngai taka vui liam niin, Hetih hun lai hian Pi Lawmi thil tawn hi thenkhat te chuan an hre tawh na a, khaw chhungah sawi la tam lo vangin mi tam zawkin an la hre lo thung. Mahse, khaw chhungah hai rual lovin thil dang a rawn thlen chhunzawm leh nghal zat mai. Pi Thangnghaki ruang vui liam a nih tlai hian a hun kal tawh a a hmangaihna rama a lo tlukpui tawh Lalthanga pa ni zui ta kha hlau mang ang tih hriat takin Au ruai ruai chungin an in atangin a rawn tlan chhuak a. An thenawm in hnai berah hlau thla bar a tlan lutin thil awm dan an lo zawh chian chuan a thil tawn mak leh rap thlak zet chu a sawi chhuak ta a ni. Khatia ruang thlak zo kan in lama ka haw kha ka nupui fanau te tumah in lamah an lo awm lo va. Ka fate chu khawhar in lamah eirawng te bawlpuiin an la khawtlai a nih ka ring a. Ka nu erawh, kan nu erawhin thenawmte hnenah a nute in lama a kal lawk dawn thu a lo hrilh thlap a. A hma zan lamah khan ka meng rei ve phian bawk nen, ka chau deuh chu inthlak pawh inthlak lem lovin thutthlengah ka mu zui nghal mai a ni. Inchhung reh ruia mahni han mut takah chuan mut chhuakin min rawn zem a, reilo teah ka muhil zui ta mai a. Eng chen chiah nge ka mutthilh hman ka hre lo na a, rei chu ka muhil hman lo tih ka chiang. Kawngkhar rawn inhawng ri rawk avang chuan ka harh zawk a. Kawngka lam ka han hawi nak chuan ka mu lai chu ka tho chiang hle. Kan kawngka pui biang tawn tawn vuanin hmeichhe pakhat hi a lo ding a, a taksa chu thisenin a luan sen nuai a. Hmel hmai mumal pawh hmuh tur awm lovin a hmai vun te chu a hik diai duai a. A hmai vun tla mai tur ni awm tak tak a hmaiah chuan a uai dur mai bawk. Chutia ka han thu chhuak chiah chu chiang zet hian min rawn kawkin ka hming pum dik takin min ko va, chumi hnuah chuan ka nun zawng zawng min tihchhiat chak tu i ni a, ka ngaihzawng, ka pasal ni mai tura ka ngaih nena kan inkar a tla zep pawh nangmah ngei hi i ni. Ka dam chhung zawngin rilruna a kun tlawk tlawk turin min siam a. Nuamin i khawsa reng bik lovang min rawn ti ta mai a. A aw chu hmeichhe aw pangai tak a ni a, a aw hrim hrim chuan hlau emaw rap awm turin engmah danglamna nei lo. Mahse, a aw chu Thangnghaki aw chiah chiah a ni tih ka hai lo chiang khawp mai. A aw chu thuhran ni se, a hmel hmang lan dan hrim hrim chu a rap awmin a han tawng a, Thangnghak hi a ni tih ka han hriat takah phei chuan hlauh luat avangin ka bing mup a. Thaw a tlan chhuah mai tuma rilru ka put lai tak chuan engtik laiin nge ka bulah chuan rawn thlen hman ka hre lo. Ka tho chhuak tur ka insiam rem mek lai chu ka bek tawn tawnah hian nghet zetin min rawn man sawt a. A kut vawt hit vurin min fan ruih ruih vang kha nge ni dawn ni, a chet pawh ka che thei lo. Thutthlengah chuan ka thu zawi thla leh hnawk a. Chutia engmah pawh ti thei lova ka thu chu hnaihset sawtah min en chungin a lei sei zetin a chhuah a. Ka hmai bawrah min rawn liak zui ta mai a. Theih tawp paringin au ka han tum a, a au pawh ka au ngei bawk. Mahse, ka awri kha a chhuak thei lo reng reng. Au au mah la tumah in an hre chuang lovang tih pahin ka hmai a liak kual zut zut a. A lei rim chhe lutuk leh a thawk uih thang nghur kha tawrh har tak a ni. Hlau leh mang ang takin ka awm a, ka ngaihtuahna fimkhur mahse ka beka kut vawt ruin min dawm tlat avang khan ka che thei si lo. Chutia mang ang taka ka awm lai chuan kan kawmchar lam kawngka atangin eng emaw a rawn ri dawp a. Ka hriat dan chuan arpui leh arpa an inchhaih niin ka hria. Kawmchar lama kan dah bur ruak an ti tla a nih ka ring, a thawm rin danah. Chutia thawm a rawn awm rual rual chuan min dawm bet tlat tu hmel rap awm zet pawh chu a bo zui ta hmak a. Chu veleh rang takin ka rawn tlan chhuak ta a ni, tiin a thil tawn hi an thenawmte hnenah a sawi chhuak a. Mahse, chu chu a tawpna a la ni mai hauh lo. Chutiang thil a tawn atang chuan amah chu a buai zui ta tlat mai a. Khawi hmunah pawh awm se, hlauh nei tih hriat takin a hawi kual ruai ruai a. A chang chuan tlanchhiat tum ang mai hian a ding leh uai a. A chang chuan hlauh nei tih hriat takin a au leh ruai ruai thin bawk. Ven deuh chawt ngaiin a khawsa zui a, thenawm khawveng leh chhungkhat laina hnai ten chumi tlai atang chuan an veng zui ta deuh chawt mai. Pi Thanghaki thih atanga ni lina chiah a ni. Ani pawh chu an inhnuaiah thiin an chhar ta mai a. An inhnuai buh zem bulah hnam hruiin a lo in awk hlum ringawt mai a ni. A nupui sawi dan chuan a in awh hlum dawn zan khan zan dang ang lo takin zan tir atangin hahdam takin a mu siai siai a. Zan hnih lai tlaivara ven deuh chawt ngai khawpa a khawsak avangin Kan chhungkhat laina min rawn menpui a, min rawn venpuitute pawh an mut a lo chhuak ve deuh tawh bawk nen an muhil ve hlawm a. Kei tak pawh engmah hre lovin ka muhil bawrh bawrh mai. Zing khawvar hnu lamah daih ka harh ve ta chauh a ni. Chutia ka han harh chuan ka pasal kha hmuh tur a lo awm ta hauh lo mai a. Kan naute ho lo la muhil chu kai thovin kan in leh a chhehvel kan han thlek kual a. Rei pawh zawn ngai lovin kan inhnuaiah hnam hruia a lo inkhai reng mai chu kan zuk hmu ta a ni, tiin lungchhe takin an pa thih dan chu a sawi chhuak a ni. Mi tam zawk rin dan chuan Pi Thanghaki thla khan bawh buai zui zelin amah intihlum tur hial khawpin a thla khan a zem a nih an ring ber hlawm a. Hetianga ramhuaiin a tihbuai mak tak tak a khawsa a, A hnua an nunna hial pawh chan zui ta sawi an lo awm ve zeuh zeuh tawh bawk nen rindan neih thiam zawng a harsa viau a. Mi in an sawi ang leh an rin ang chu han pawmpui mai theih pawh niin a lang. Pi Thanghaki thla khan a dam laia a nun ti chhe vek tu a a puh miau avangin a thih hnuah pawh rawn um zuiin a nunna a laksak ta pawh a ni mahna le.